Kirk Alexander chu kumsomli pariata upa mani akhosa ni in Salem Oregon na cheng ani a pizza tui ati in nitin Domino's pizza chu kumsom chung te me order to ani hei wang hian Domino's a thokte po in Kirka hi an sheto hle a ma se ni khat chu an hne na changin pizza a order tamia alo kumsom chung zet cholowa nitin an hne na pizza order chin an customer rin takin chutia thok le khata order aron siam talo thut chu mak an tiril ru hle a enge a chhan zong chuak tura ke pen hian an tumta ani Domino's Pizza restaurant an manager Sarah Fuller chuan reporter te zona changin kan hne na chang hian ni tin tak tak order aron siam china online kaltlanga order hi ron siam chin ani awangin a ming screen a kan hmu to hi chuan o hei Kirka ani hi kan ti chat chat thei vek to ti in pizza a order regular dan hi asoyani hei wang tak hian thok le khata are tamak mak anti viau le a chanan she chak viau po hi a om lo shan lo ani atira chuan Domino's a thokte chuan khwa chwa sanin khoya emo akal ve aniang a chung te tlo turin azin chuak ve aniang emo na thila azin aniang ti in rindan an nei ve ren rona ma se ni tam aliam hnu po chuan Kirka thom riwa reng reng an shetalo achunga thil chalo tak athlenge enge ti zon chwa chu cha anti tlan thu an manager Fuller hne na chuan Domino's staff ti chuan an shil ta hloma Fuller report chuan ti wak ngai na shebik lo azin chwa ni khwate chuan ni ni khathan chol ve zeu te chu nei ve china ma se tun chuba mi ang ema re hi chu nei ngai lo a order nun ber changin ni som pakhat lai liam to a nge ni anthil siam te chu a engun to ema wangin a chang kham to a du to lo zok niang ti te chu angai to hiala engpo ni se alo pe to lo ani emo mundanga alawin sondai ani emo achunga thil du omlo tak lo thlengpo ni se rin thu a soi soi ai chuan ti in Domino's branch and manager Fuller chuan delivery driver Tracy Hamblin chu an customer lunber Krika chanchin ngai to tur chuan atir chuak ta nge ani Tracy chuan Kirka chen na in awa thlen chuan nidanga akal chin dan nen danglamna a om a shelo pon lama changa an bi kwalvel thuak chuan a in son chuak lo nge ti a shingal panga kongka puilam apan nai nu phei chuan in chunga chuan light a in on nge ti po awa mu theile ta zela TV a in on nge ti sha takin ring wak lawa TV lama chong ri po a she theiani othian ma sakhar karin kongka chu akik ta a ma se tu ma chon tu reng reng anei lo rei fe chu ti akik kar nu po a chon tu anei tak si lo wang chuan kongka pui chu hannam hon mai tuma ma se chung lama alawin kal tat loi boxi a topa chuan Kirka chu a phone a ma se chu po chon tu omlawin voicemail la alu tlang ngal dai delivery driver Tracy po chuan ti wak ngai na shetalo azin bo lo nge ti chu she chianga in chung lama chuan an nge ti po sia a ma se tu man kongka an hon boxi lo anin bulvela a chen omte an zo kwal chuan an ni chuan a shisel na awanga ina chwa san ngai manglo thu an lo shila chu vele driver Tracy chu hlau thong zwal sutin chu wang takama ni a leilova online kaltlanga order po siam reng chin alo ni don animo tiril ru neu chungin engimo tak chu athleng nge ani ti ring hlel ru tun chungin ana tho na lama chuan thil omzia soi turin ale le ngal thuaya a tho puite bul awa thlen chuan thil omzia le a thil mu le sha te chu an soi zunga chanpui tu au sak mai chu a chaber nia sha in 911 chu an call ta ani Tracy chuan Domino's Pizza achangin ania kan customer pakhat kan hne na changa ni tin order on siam chin mi pakhat hi ni som pakhat ngot are to a achunga thil du omlo athlengin kan sia a thil man mo thlak tak po ani to zok mai theiani ti in Kirka address chu a shilpa mol boka ani lam chuan Kirka ina changa police station naiber
Marion County Sheriff Department lam hna chuan an thu don chu an hlan chhung ve le a police chen khate chuan kir ka ngai chang tur chuan a chen na in lam chu rang takin an pan ta ngala kongka an vakik chuan mak takin chhon tu an nei tlat TV ri roi phena chanpui na nge na theile theilawa chongri chu an she tatat mai ani kongka chu chung lama ain kalve tlat box si awangin rang takin an ti chengala in chung an valu chuan kir ka chu chauhmel takin chhuata alomu a police officer chuan rang takin ambulance acha ngala hospital naiber chu an panpui ta ani doctor te chuan stroke na tho wang ani thu an soya ma se van nei thak takin atlai chat ma in damdo in thlenpui man ani hlawa anun na ero achan man lo hlawani ni khate chu veile se chan tur om to an rin lo thu an soi bokani hei wang tak hian domino sa thok staff te chuan fak an hlo phana sa hle a nun na chan him tu ang hialin an soyani ma se an ni lam ero chuan an na an thok maya an ngai thung min dor tu kan customer te hi kan chung te le kan leina te an ni maya chan puilet ve theinin huna kan ding kha kan lom jok kir kapo chhachhuak le thwaya ngai ole wat turin du sakna kan hlane kir ka khan min dor na sa ema kan lawin shon rein kan lawin belve to bok nen ni rei tak are mak kha chuan zona le makti na asiam lo theilawa kan customer hlun ani awanga a chanchin wangai ven kha kan na ani a kan ti chatbik na engma omlawanya ti in Domino's branch manager Fuller chuan soima se kir kale Domino's an thokte chanchin hi adar chakle a Good Morning America te po in Domino's staff te hi an lo interview pha hialani host Robin Roberts chuan thil thlen nu khan enge Kirk Alexander chanchin ne ta zel damdo in lama te in vatlo zuyem tia zo na chu anni chuan voi thum ngot an tlo to thu le avoi khatna chuan ni khwa engma la shiat lo thu te avoi ni na po ole ai ti chawa ala biak thei thu te avoi thum na ero chuan ataksa te po zoi muanga alo chet ve thei to thu an soyani Good Morning America TV show nei tu te vek chuan Domino's restaurant staff zong te chu until ti ro pui takawang chuan Captain America Civil War en natur ticket an present boka Domino's corporate office lampo in Domino's worldwide rally kumtin Las Vegas nei china chuan an kaltir ve ngei tur thu an soi ve bokani nitin zantina pizza hi nutritionist te chuan an recommend lo mai thei ma se Kirk Alexander ero pizza ai na chadawangin anun na chanman shamani ma se hei wang hian lo edik vengot lowila Kirka order na muna Domino's staff te anga customer te chechiang le ngai poimo an lo ni ve si lo chuan lap na ya ni mai ni man nuam mangcha mutui le vek ule